Hi bazar pui building an sakna turania hian a awm khawp mai a ti hian chuan ti hianin vai ho hian an thawk mu bawk ani thil pakhat dik hlel deuh awm a lang chu hei hi ni ta ni ku vai pa khuan kutlaiah khuan cement rora balu chawpawla khu ti khuan a thun mol mol mai a beam a tai beam a khuan ti khuan an hmang ani tui khu om veka ti khuan an chung top mai a hei hi quick cement quick dry ang chi kha cement an hmang lova hetiang he anti dana niya basement hi ari nominary nom lo ani tihian adang ho hian anom king zela chuan hemi mixture an ron lak na mun chu so tilai mi so tilai son so tami son ron la pheni quick dry cement an man lo wang hianin a basement a hi arin tlak don lo wa tui ne na in pola wangin tikwan anon da phei zela tian an tikwan forlut le top mai doni kan lo enang tikwan ku sung le mia mai tui tling puwa kwan an dalu top mai ni hetiang hian kam bazar basement hi siam ani mek ani abak chu midang malak na turin dang